chỉ bây lẽ về cô lẽ lâu đâm lang mò đâm video lâu thiệt chín từ zong zong in đâm nắp muốn trâu à đâm tắc lẽ sẽ xét tắc anh cái bây xe cho nên với ini cho hay cho rồi đâu là cái post đó na cho nên tụi hi mattress lấy tụi cần cái là so anh lâu Facebook market đó cái mua mini á thì anh muốn cần thế na cho nên thì hian in kan han lot rok a deliver man hi somthu man tia thì hian in kan han lot rok a thakop me man tlom box yarin a in bete tar ko roi tai ta cut ni tu baba lại cut 1 2 yeah what cut mattress hi hei pahnih kan leia ka siang khanin Facebook market atangin ka hmu media chuanin amante kan zoda a hlawm box hi i scan hand pon i lo ani lo a hei dora an zor lai chuanin masia bal to emo khatiang kha ho kha akhar chhonga khatiang khana zor chhong vele ni in chuanin amana hlawm box ya kan tia kan lei tap ni pahnih lai kan leia achen chu kan pa nu le kan pa unaw te hi Christmas mang ho hila kan tia kan an local the kan be se ya chu chaw lo po kan pa ka jin hi July thlai hanin a ron kal dona kan pa te company ya intrane ron thok choi dona thlani ber kan ina ron cham dona chuwan chun kan lei nge thawanga ya chonin hei DEWALT lawn mower kan nim vel tho faina tur le a chem faina tur te a sir vel ti faina tur te le battery te voinia hei kan pain a le hemi brand hi DEWALT brand hi kan pai collection atia a collect kan mek to boka hei tian ran lei to me poisa in ren nak lai a ron lei nem lu to ka to a in etiang brand phe chu to ro puisiam somli min discount a ron tele hole ngan chuanin hei tianin kanin te kan ti fai te hun ve don tua kan nim kanin silver kan nim te kan ti fai te hun ve don tua chumi wang chuanin hei tian kan lo in pa sei ve sa kan pa hianin atir khanin mi ti ranga tia ma sengin nge American dream ani hi ka American dream lom ka tia ni chuanin le kan tia hemi brand hi kan lei don nya kan tia DEWALT brand hi kan ti hania to ba boi ni chu kan nei ta nge ni hi alom tak ataka phei chonin athar wa box se en nuamin min ti lim lu tuk pan tha em ka ti reng me arit nel box ya mon chonin hei hetia film kan lak an lo camera kan da dan hi alan dan hi tle min dik lo ka tia chuanin mai do han ti chu nakina ka focus na lai pakha da omo chumi chulo en chang langin om dan te chin sha chang meng mai do watang lo chun hi ti chuanin en asha thiam lo chuanin kan pa ken lai po ki ke ma chen lai la ni zui sang tha ke hi fit nga le in chi thum ka ne ya thil kin po hi fit nga le in chi thum ma pel velang chutiang vel chuni sang thala a sei thala tok a thalom box sia to bod a to reng boka in compound vel ti fai lam kan ngak ler tor tuk ka ni khwa tha chuanin alum lu tuk lo chuanin ti fai ngai te kan tuma kan hu phur to lu tuk ani tuna kan phor mi hi hemi hi nim kan ti fai na turania chuanin hunga hianin ami a hian be ka in chhom tela be ka hianin nim bal ho khami kan ti kan chok ho kha khami kha ta hana lut zel don ani chuanin hi nia a tha ka ti em chu han en te anin
mi hi ti hlim ver ver ala thar tha box ala thar athara ni box chu wanga te pon mi the atir kha jonin scan hand hi kamera scan hand kan le mi don mi o khote scan hand la hi run aina to ve tho box ya ma se hi to pa chun hi kan pan tum lo tawin vale tewa e battery pakhat rangot man te hi zania battery dun na thun khi battery pani ni ta chuanin battery po hi en zat lai nge ron lei pathum nge pali nge ron lei hi chu tiang lai chu ne a tha khop mai hei kan compound ni hi ala sei chong lo na na ma ro chu kan thenom te han yan ni 25 to a kai ni kan la 25 lem lawa ma sengin ti fai te pon na kina hundon na lei tur thau thau ne kan tia kan lei ta a ti hanin ti fai thoi thoi te po in ti fai thoi thoi te po cha kam to lom na kina chunin thinom pe u in compound vel ti fai nga yem cheng chu ti za ti fai man ti in color lang a po ni mi the ya a tha don e mani an ro han en fia hian mo a moi tha sin ka lumi hi ti lim fer fer thir tar han nei chu nom ve box ya a po sai the bogani kan pa ka zel local tour chu island mi island omanian school zong zong a hianin international school a hianin thiam ber lo man pakhatala a chuwang chuan in thana zir thaya an school in ziran phala chuwang chuan ta US a ron kal dona hei una pa bula ron zir dona tlani chunga ron om dona chung te po chuna kina video te in lam ve zeranga ka video te in lo thlir chan ma kina ki kan thanom te ki pi an nei ni ki vaira matangin an pi ron sin ni ki ka fanu hian in nom hi ti thei ka wa in ni pe chu ni khwa de la hian nom anom em a thosi po hi vo in ni chu awang om vak lawa ki avakal tor thina nom mi ti thei le tok chonin ki an no te ki kumthum mi nia kan fanu ne hian in hei kan fanu hi lian do zog They also give you the base. masengin Oh yes, no they pang hi do. chu How about you? kina lo thang huna hian an thang an ron tok le zor thei emo asoi thei chong lawan te la ya an yeah, they niam daw ni punin Hey, wait there. So the car is coming. Wait there. Stop. The car is coming. No, car. Baby, tani lo, mi tani so. Go. Ako tila. Dami mo. Hak. Ay, be careful. Ay, no push. Hakati. Hak. Hinata, hakati ka. hei thil vo in ni chu leilon ka lei mi ron thlenga in chu ngai hin phiko hi ka bun thiam lo tlata in chu hi ka ti balang ti ka hlau tlata ni phiko hi chu ka dei ve na kan bun don set thina roma ka lo don phe hi chunin ka lo phel le thina kong khar bula hianin chong chunin ka bun lo le thina leilon hi kan mo ve le tuk ka tia ka tin a in na ron thlenga a thareu tok amoi ang ren box ya tliang val mai box mo chuanin de ki ke ma hi kan hiam ve box ya kala mo dona ki apa puna thaya ki zariat lnb in chutiang chutia chu chon theya a thakop me chuanin hei tun mi po hi TEMU mi tho ko thil or dara ron thlenga chu hei kan hong le dona kan NUFA in hasiai da na vel te ni a hasiai da na vel ka fanu hasiai da na tur te le ki mani hasiai da na tur te le ki cho kan ya an hoya phang chi te kamo khatyang te khania chuanin ku shruk na tur te ka le ya chuanin le drawer vela e a phang chi kha khatyang ka le boka chuanin ki khityang chotol kan tia in tingeng ka thleng kum khityang hi ka lo le to tho sia mani khanin hei ka lo le non le ti ka shelo ni hi chuanin le kan pa cereal e na dana tur hei zing breakfast e na adana tur khang ta kha ka le ya chuanin
hei an tha thei khawp mai TEMU hi morin a in aman tlawm bawk si a chuanin a shipping chhung hi chu a rei viau nana mal chu a rawn thleng dik zat zat bawk a an manin estimation time an nei ta maw khatiang hun a thleng khan a rawn thleng dik zat zat bawk a chuan an thil hi i lei sual kala nei lo han ti la pakhat kha chu a pop kalkawnga an rawn ti pawp ani ka ringa i chhuat nawh na ka lei mi chu a popa lo popa chumi tih lo hi chu lei sual kala nei lo an thalawm ka duang deuh vek ani a thalawm khawp mai TEMU hi rin a in ka zawn chang khawp mai hei helampang pawh thli leh ruah kha lo nasta la tuka mahse in kan NUFA in kan lo mun hi la chhunah khanin engmah kan hre ve hman lo a hei kan bawlhhlawh bawm te ti hianin a tlurem ruma kan thenom te bawlhhlawh bawm te pawh midang dang bawlhhlawh bawm a bo deuh nual ani a len nasta la tuka maw mahse in ke ni chu hei kan thenom ah tian a lo tlu hlo a zia awm group vel an rawn post nasa an bawlhhlawh bawm bo tih vel voini pawh hei kan kawmchak pa khanin a bawlhhlawh bawm kha eng tin nge va hmuh ni mi hoin na voini hi bawlhhlawh paih hun ani a khatian an dah chhuak kha a va en a kan ta tia tikhan ala top niin ka hria an bawlhhlawh bawm kha i hemi tum hian a bawa chuanin hei kan thil tuna mi hi GOODWILL a kan lei kha nia chenga kan lei kha nia tha reuh khawp mai heti han sir fai ta ka phei chuanin ki a tha reuh pui si chenga lek a han lei cheng li le ti ania chenga ang ve ni ta maw a tha hi ka tir tu ka man lai hi ka tia tiang han lei fu a tha han ti zo han lei fu hi nom ka ti chuan kan NUFA in tia kan ti fai a ni khawtela chu dai ram box se nom box se ti hianin kan han ti fai a hei nyang chu hemi tum hian nyang chu engmah ka hre si lo a kan thenom te chu an hoi a pa ber la ha kal kual chena a hoi ran sia engi mani o a ti don ni ka tia chuanin le an thenom an then nu te kha ron kala khan te khan kan in vel te hi a hoi a eng ber ngi on hoi ti nak lai chuanin tunah hianin ka hre ve chau an thil an bawlhhlawh bawm an zawng lek lo ni in chuanin a tha ve riau hei ke pawh zan in chu kan bawlhhlawh bawm hi a lo len ve pelanga bo pelang ka tia kan in address te kha englo bak che nen khanin ka va hiat ka va ziat ka va ziak a bo em lo tura nga i langin is US kan kalma tang to hianin YouTube a hianin ka hmu thina bawlhhlawh bawm in ruk sak ti te hi a awm ve thin ni in ka hria voini tan chuanin khati zawng kha lo na ne hri sengin kan video lo en thin tu te lo thlir thin tu te in chunga kan lom tak zeta like le subscribe te share te min lo ti sak ve thin ula comment tin in khanin chuanin kan lo improve zel po kan tum zel anga ole inom na mun thaw alal pa in vengin kai shroin om puir chau sengin video le peka kan mule thau ta ni oh bye bye